Thlirtu zawng zawng te inzavaiin chibai vek ule Mizoram Sorkar Flagship Programme, Bana Kaih Scheme hnuaia chenpuina dawngtu Progress Partner te hmalakna kan thlir ho dawn a, a tawp thlenga min lo thlir sak turin inzavaiin kan sawm cheu a ni. Rim takin lehkha i zir a, thiamna tha tak i nei a ni thei. Hah takin i eizawnna tur thiam thil neih nan kut them thiamna lamah training i zo tawh pawh a ni thei. I pianpui thiamna vang reng pawhin eizawnna tlak thiamna i nei a ni thei. Bul channa tur sum harsatna avangin eizawnna tha i la chan thei lo a ni maw? Lungngai mah ta che. Mizoram sorkar flagship programme Bana Kaih Scheme Phase One ah khan mi taima, mi tumruh leh hlawhtlinna chang tura thiamna leh theihna neite hnenah an bul channa tur loan component ruahman sak a ni tawh asin. Chu mai a ni lo, an bul channa tur leh an eizawnna tihlenna turin Chief Minister Special Package kaltlangin mi 2000 chuang hnenah chanpuina pek a ni tawh asin. I la tlai lo ania, Bana Kaih Scheme Phase ii kalpui chen a ni dawn. Lo ngaichang la, ram hmasawnna tura sorkar thawhpui theih tur Progress Partner ni turin lo inbuatsaih ang che. Mizoram sorkar flagship programme Bana Kaih Scheme hlawhtlinpuitu lo ni ve la, ram tih hmasawn nana sorkar thawhpui turin tlak progress partner tha ah lo tang ve ngei ang che. Bana Kaih Scheme hnuaia loan te hi a thlawna dawn tur a ni lo tih hria la. An dil chhan ang ngeia hmalakna kalpui tha, loan rul tha te chauh sorkarin an loan lak atanga a pung awm te a rulhsak dawn a ni. Ram hmasawnna tura sorkar thawhpui thei tur Progress Partner hlawhtling i nih theih nan i hun a inchen e. Henry Lalngaihawma ka nia, Chaltlanga awm ka ni. Photography hi ka tui a, eizawnna atana hman te hi ka suang tawh thin a. Amaherawhchu camera leh editing computer hi a man a to si a, bul tanna turin sum lamah ka nei si lo a. Keimah hi taxi te khalhin chhungkua ka chawm a, tin tlem tlem ka theih ang ang ka inkhawl ve a. Mahse inkhawl ngah chu a har ve khawp mai. Nia, thlalak hi ka tui a, ka phak ang tawkah ka inzir bakah hian MSP, Mizoram School of Photography ah hian certificate course ka zir chhuak a. Tin chumi hnu chuan inhlawhna tur hemi birthday lawm tih te, chhiat tawh vel te leh eng eng emaw event awmah hian ka hmuh chang hian man chawia bungraw haw chawpin thla te ka la a, ka chhuak ve thin a. Ka kut hnu te an hmuh hian mawi an tiin an duhthu sam ve thin khawp a, hei hian thathona min pe a, ka phur phah khawp mai. A pawisa puk a bul tan dan tur te ka ngaihtuah thin a, loan te bank hrang hrang loan te ka zir chiang ve a, mahse kei atan thil theih niin ka hre lo a, nge kha warrantor an tih mi kha keimahni aiawh tur atang tur te kha kan neih ve loh vang khan sorkar hnathawk kher te ngai thin si a, khalai khan ka harsatna ber chu kha kha a ni a, tin tih ve ka duh bawk sia tih ngaihna ka hre si lo a, dawr pawh hi dawrah pawhin a ret te ka zawt nasa a, ka ti ve thei ngem tih pawh ka ngaihtuah nasa thin. 2024 October thla kha ni em kha aw a ni tain ka hria kha khan ZPM flagship programme bana kaih hand holding kha a rawn tlangzar a rawn launch khan min ti phur a, mahse kan ti ve chi a ni ngem kan ti ve thei ni ngem tih ka hre si lo kha khan beiseina sang tak min siam lai khan min ti beidawng ve tho a. Mahse, he thil hi ti ve ila tiin ka ngaihtuah lai khan ka suangtuahna ti puitlintu ni ang tih a ni thei ang tih chu rinna chu ka nei ve tho. Kha kha keimah chuan a rukin ka lo lawm ve. Tunlaiah chuan YouTube te social media te kan hmang tangkai vek tawh a. YouTube a bana kaih scheme khami a guide an rawn dah tutorial ang ho kha ka lo en chiang a, ka lo thlir ve nasa a. Vanei thlak hlauh maiin kan thiannu ti mai ila keini aia u daih chu nia, hei hianin a dilna link te kha min rawn neih sak a. Kan han en khan ka dil tur photography hi a awm lo a, mahse others tih ah khan a awm thei e an tih vang khanin kan ti thei ta a. Chumi hnuah kan han dil chhuak a, kan theih ang tawkin kan han ti ve a. A changtu photography changtu lampang department I and PR te hianin min rawn be pawp nasa a. Hmalak ka tum dan te, tih tak tak tum ka ni em tih te leh enge certificate te, Kut hnu lo neih tawhna te ka nei em tih vel kha mi rawn zir chiang ni perin ka hria. Mi rawn be ngun khawp mai. Hlawhtlinpui ngei turin theihna ka nei em tih te, ka ti tak tak em tih te khang kha mi rawn zawt ngun khawp mai a. March thla vel khan Progress Partner ni turin thlan ka lo ni ve hlauh mai a. Ka awih lo khawp mai a, ka tir tirh te khanin ka hmuh pawh ka ring lem lo a, mahse vanneih thlak takin ka hmu hlauh mai a, progress partner atan te hial a thlan ka lo nih ve takah khan ka lawm khawp mai a, tunah chuan ka mamawh ang khawl te hei hetlaia ka dah hi neiin Bul te ka tan ve thei tawh a, hna te pawh ka la ve tan tawh a ni. Hei ka bula mi hi han en ula a man a tam a, an chhutin ka neih phak a ka ngaih lo a nia, ka awh em em si dawrah te pawh thla ka lo va lak pui thin a, chung vel te chu a nia. Mahse hei vanei thlak takin bana kaih scheme hnuaiah ka neih phak loh tura ka rin kha ka nei ve phah ta a, ka lawm khawp mai. Tunah chuan Mi ta hawh man chawi a hawh ngai tawh lovin keimah ta ngeiin editing computer te leh camera te pawh duhthusam ang nei thei lo mai la bul tanna a nih angin ka bul tanna tur tak tak ka hmu thei a. Ka dinthusam, ka dinhmun ti sang turin tunah hian beiseina nen ka kal mek a ni. Mi chah thei chu ka ni miah lo a mahse progress partner nih tuma hand holding deal ve te kan chah ve duh chu hlawhtlin tumin dil ila tin bana kaih bul tanna a nih ang takin sum lo thawn dawn ni lovin entir nan kan bul tan theihna tur ang tak te chiah hi dil tum ila a bak chu keimahnin kan thawh ve theih nan tih tum ila bana kaih hmang hian kan thiamna leh kan theihna kan tihpun a. Midang tan malsawmna thlentute kan nih theih ngei turin kan fuih ve duh a ni. Loan a ni tih hria ila a rulh lamah te pawh hianin a hun taka rul thei tur leh a nihna ang taka eng nge niang sorkar timualpho lo leh sorkar program flagship program a nih ang ngeia kalpui thei tur hi keimahni kan ni a, chutiang chiah chuanin theihtawp chhuah turin ka ngen bawk a ni. A, ka thil neih ah hian lawmthu sawina tur tam tak ka nei a, a hmasa berah chuan Pathian chungah lawmthu ka sawi a, a malsawmna min vur a ka lawm a, ka beisei phak loh leh ka neih tura ka rin loh te ka neih ve phah a, tin chumi zawhah Sorkar hetiang flagship program tha tak duang chhuak theitu thluak thatna te an neih vangin ka lawmthu ka sawi bawk a. Kan neih ve phak a kan rin lo leh kan neih mi ta kan awh em em thin kha kan nei ve phah ta a ni a, ka lawm a. Tin, politics lam tel miah lovin ka thiante hand holding dil theih na link te min kawhhmuhtu te leh dilna ah hian concept paper keimahni min ti chiang theitu a awm a chung min buaipuitu te tin ka thil dil ah hian ka sum dil ah hian ka dil tam lo a chung a nih chung pawha man tlawm zawk leh bungrua kim thei zawka ka lei theih nana min buaipuitu te chungah thinlung takin lawmthu ka sawi duh a ni. Rim takin lehkha i zir a, thiamna tha tak i nei a ni thei. Hah takin i eizawnna tur thiam thil neih nan kut them thiamna lamah training i zo tawh pawh a ni thei. I pianpui thiamna vang reng pawhin eizawnna tlak thiamna i nei a ni thei. Bul channa tur sum harsatna avangin eizawnna tha i la chan thei lo a ni maw? Lungngai mah ta che. Mizoram sorkar flagship programme Bana Kaih Scheme Phase One ah khan mi taima, mi tumruh leh hlawhtlinna chang tura thiamna leh theihna neite hnenah an bul channa tur loan component ruahman sak a ni tawh asin. Chu mai a ni lo, an bul channa tur leh an eizawnna tihlenna turin Chief Minister Special Package kaltlangin mi 2000 chuang hnenah chanpuina pek a ni tawh asin. I la tlai lo ania, Bana Kaih Scheme Phase ii kalpui chen a ni dawn. Lo ngaichang la, ram hmasawnna tura sorkar thawhpui theih tur Progress Partner ni turin lo inbuatsaih ang che. Bana Kaih Scheme Phase ii atang hian Chief Minister Special Package chu online a kalpui a ni dawn ta. Bana Kaih Scheme portal i khawih thiam lo a nih pawhin lungngai suh. Nangmah pui tur chein Common Service Centre te an awm dawn a, i awmna block a BDO Office leh DC Office ah te nangmah pui tur chein ruahmanna kan siam vek tawh a nia. Progress Partner hlawhtling ni turin Bana Kaih Scheme portal hi lo bel chiang ve ang che. Thiannu ka ti mi va lung ngaih hmel ve. Nia, hei tailoring course chu ka zir zo va, mahse bul tana tur sum ka nei si lo a, hei hian ka rilru ti ha a ni. Aw lungai mah ta che, Mizoram sorkar flagship programme Banakaih scheme hi i lo la hmelhriat ve ni nge? Ka la hre ngai miah lo, min han hrilhfiah teh. Mizoram sorkar flagship programme Banakaih scheme phase one ah khan mi taima leh tumruh tak tak te hnenah an bul tena turin loan component an lo ruahman sak tawh a. Tin, chu mai ni lo, Chief Minister special package kaltlangin mi 2000 chuang hnenah tanpuina an lo pe tawh sin. Anih chu, mi taima mahni thiamna hmanga bul tan duh si hmalak tur sum nei lo te tan a va tha dawn ve. Mahse, ka va tlai tawh awm ve. Tlai lo ve, bana kaih scheme fish chu kalpui ṭhen ni leh dawn a, lo ngaihven ve ngei ngei rawh. Ram hmasawnna tura sorkar thawhpui thei tur progress partner i ni ve thei reng a nia. Ram tih hmasawnna hna thawk turin bana kaih scheme hi lo bel chiang ve ang che.